Awle hei ih inhrang an tih deuh ah hei kan awm a ih current pawh hi a chhit hleih theih lo va ih tihian ih eng hmangin ih torch light hmangin tihian ih kan fiah ve dawn a ni a chuan ih hei tunah dar sawmpahnih zan dar sawmpahnih a ri tawh a ih hei tiang khan an ih chhun kual anga eh hei tian eh engatinge thawm a awm nghal ringawt enge nih tunge nih eh eng enge enge nih a chu thawm a lo awm nghal ringawt mai a a va mak ve a eh eh a ni ve deuh chu nih hi a a va mak ve eh tunge nih a engatinge khati awm a eng thil nge nih a enge duh i nei mi eh eh hei ih hring mi kan awm e hei helai hmunah hian anga tinge te i awm tlat zel hei mi tam takin in pawh eh luah ngam lovin i siam tawh a ni hi a tha lo hle mai umm eh aw helaia ih ih helaia thawm lo nei kha ih hei helai hian thawm kha awm vak mai a thawm kha a lo nei vak mai a hei hei eh engatinge kha thil kha a mak hle mai eng nge ti tak tak nge mawni le ih an sawi hi a ni deuh tak tak a mi aw. Aw eh eh hei a bo leh nghal ringawt mai eh eng thil nge eh an sawi an sawi hi tak tak a ni maw eh hei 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 kawngkhar te pawh ka va khi eh de zawk a lang zawk a kha bo zawk ang eh thawm lo nei leh teh vawikhatin engatinge khatia tih ilo awm mai mai le engatinge khatia ilo awm mai mai le eh chu chu nge umm eh thawm eh hei kawngkhar a inhawng tlat mai eng thil nge ni ka han fiah ve reng reng tih hian tih ang em em a mi tam tak thla bar an siam mai mai chu le hei an veranda te pawh an la ih eng ve a hei ih zankhua chhit en an tum deuh nge ni ih khatiang em em a ih lo chet mai mai chu umm eh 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 saw saw ni maw eh duh tawk rawh nang hi kal bo rawh helai hian eng thil ngei duh re re a eng thil ngei duh a eh che lup lup leh nghal a che lup lup leh nghal saw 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 eng thil ngei duh a saw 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 lo hawi rawh aw eh.